Ole ngai thatu te chi bai le ve bule tun tu ma chuan khem lal ro pui tak mai le anu pui le afa te pani chan chin ngai nom em mai kalau soi do na ni man lai hian lal ram ro pui tak mai khem lal ram an tia chuan lal fing le ro pui tak mai chuan ro ajela an lal ram chu hausa in aro pui em a lal chuan dik na le mangai na ne na ami pui te chunga chuan ro ajela wang le mingil nei tak mai ani boka wang chuan alal ram chung chu anwamin aral muang le ni khem lal rama mi pui ho zong te po chuan an lal chu an mangai in an za em veka buai na le har sat na an han tu ve chang te po chuan an lal fing tak mai chuan mangai na le dik na nen ro alo rel sak thina wang chuan mitin chu in ngai tlang tak le in rem takin anom zel thina ni nikhat chu lal chu anong zui tu mi ngemo za te nen chuan ram hnuaya hoi thoveng turin an kal chuaka hun engemaw chen angkal hnuah chuan ram hnuaya chuan dil tui thiang hlim em mai lo om hi an va hmuta a lal chuan a sakor chu ti dingin a han hoi kwal vela voin tlai boruak chu a thiang nuam hle mai a chuan sulai dil tui chu avan fim tui na em ve mole ti te u chukila tui so ivain tiang u ti chuan kan har pha song mai the sin ti in ana ho te ne na chuan a han sei chui ngala ama chu a sakora tang chuan chukla in dil lama chuan akal pheita a dil kama chuan han ching chi in a ku chuan chu dil tui fim em mai chu a han in ta a dil tui a in zo man chau tia chuan chung lai vela chuan rimoi dangda em mai mi hip na nga tak mai chu arun rita riai maya lal chuan chu rimoi chu khoi lama tanga lo chuang nge ni ti sha tum chuan a han hoi kwal vel ruaya chu rimoi ri lo chuak chu sipai ho te po chuan lo she ve in an mani po chuan thil dang reng an ngai tua thei to lawa lal ne na chuan lal ber chu tiang em a rimoi dang lam le mi hip na nga chu tun ma in kala shingai lo reng ti in an ron soi chuak ve ta a lal po chuan eng rimoi nge mo ni ngai le chu tiang em a rimoi ngai na tom chu kala shingai bik lo reng khoi changa lo chuang nge ti kan zon chuang nge yangai ni ti a soi chungin a han ding chuak ngala thui po an kalma chuan an ma zona thingkung lian em mai zara chuan savamoi tak mai lo fu wang mai chu an va hmuta a rimoi danglam tak mai an shat po chu savazai ri chu alo ni reng maya ti chuan lal chu sava omna thingkung omna chuan avakal ta a chu sava chuan umoi tak mai anei mai ba ka chuan arung te po chu amoin chimbal rong hi ani a chu sava moi tak mai chuan amit alak awang chuan lal chuan khodang a hoisan thei tu reng lawa sava chu bia in khoi chang lokal nge moi ni le ti in a han zo ta a sava chuan ngoi rengin alo en renga lal chuan soi chun zom le jelin sava ka biani ti kalo thei ngila lo mole engtin nge sava chuan mishing te a chan thei te lulang ni ma chi nang hian min chang thei lo mala e omoi tak mai min sha tir to wang khan i chunga hian kalom hle ni ti hi kan shil sham tiang che e omoi tak mai kan sha ta wang khan ke ma le kan hnung zui tu te zong hi kan ha adam zong mai chin chuan nang ang savamoi danglam le omoi special tak mai nei hi kalashian ngai reng lawa wangin ka ngai lu em che a chu wangin kan nam sawa ni turing ka du che ni ti in a han soi chun zum le ta a chutia a han soi zo rual chuan
chu sawa chu ngun le zuala a hanen chian chuan a thla le lama chuan liam na tak mai atwar ani ti awa muta a o liam na tak mai itwar ani mu ka thian du tak ti pa in a kor ipte tang chuan nim na special tak mai mi ti dam na ne chu a han phor chuak ta a chu sawa chu enkirin a hne na chuan local turin a han som chui ngala sawa chuan lal thu soi chu shithiam ve ni om tak mai in lal bula chuan lo thlok phe in lal kuta nim na chu aron eita a ai zo ruwa chuan chople chilin a taksa a hliam na tak mai om chu alo dam ta ngal vek maya chu mai ba ka chuan thilmak tak mai lo thleng chun zum ngalin chu sawa mo em mai chu nula mel thatak maya aron chang taringot mayani chu nula mitmeng chu amoin avun te po chu angau po phek maya asam moi tak mai chuan a mel thana chu ati zuwa hle bok ni ina alanga korfual nal mai silk manga siam mo em mai chu ain bel boka ama chuan soise lai tu reng awm lo ti thei tur khopin adu omin amoi chung chuang hle di lal chuan chutia ama a nula mel tha em mai loading taringot mai chu makati in ashil hai hle zoka engdoi thil nge mo ni ngai le ti in a han chung chuak ta hlol maya chu nula chuan lo nui var chungin tuna chuan ka chunga an chi ati minron hli sakta ni hi I chunga hian kalum tak zetani chu wangin tuna chuan ita ka ni tu e ti in lalnena chuan arun soi chuak ta a ma chi lal chuan athil mu le sia te chu makati e mawang chuan ala ring hlei thei lawa ti chuan chu nula hnena chuan ma chi tunge ni ti in a han zota chu nula mel thale ngil nei mel em mai chuan lal chu lim mel taka lo nui le var chungin tuna ri chuan chu tiang ba ka hanin soi wak dan tur po ka sheri chuang lave an chi ala ka changa minron chua zalen tu ini wangin tuna chuan inupui ka ni to ni ti in arun soi non le ta a lal chuan ma chi sangmo ke chuan engma ti sakche kanei reng hlei nem I omoi tak mai in min hip awangin helai mun hi kan run pan mai chawalum ti in alo soi ve le a sangmoi chuan o lal dum tak mai chu iwan ni chiang te lul em I o dam mai te imit menga ngil nei na mel lo lang te le inui mel dum tak mai te khan kan ne na thilmak lo thlen ti rin tuna hian ka chung an chia te chu li in alawum pha ta ni hi chu tiang thil ro pui tak mai chu iron thlen tir la in engma ti ka nei lo ti in engtin nge ila soi thei zu alo ti a chu da zet chuan lal chuan athil mu le sia te chu atak nge ni ti shave tu in a hlim ta hle maya ti chuan sangmoi chu asakora chuan phur ve in lim em in lal in lampanin an hong ta ni ti chuan khem lal ro pui tak mai le sangmoi te chu in nein nu pahlim tak mai an lo ni ta a an pani chuan fa pani me chia le mi pa ni in an minga tan chuan mi pa jok chu deklana ti a phoi in a me chia jok chu dolma I ti in an phua ve thunga an fa te pani chuan an hlimna chu an ti zualin an chungwa chu an hlim tlang em a an nupa chuan an fa te infiam le an chitlavel te chu thlirin an fa te hlimna na satak mai an hlen dan te an van ni chia te chu hlim takin an soi dun thin ani zan khat chu an nupa a tui taka an lo muthil mek lai chuan an tuk vera chang chuan thla eng moi em mai chuan arun chhun lut rai maya chuti lai chuan lal ina pindan pakhata chang chuan thum danglam em mai hi arun ri chuak ta a
chu chuan lalnu changmu I muhil tuilai chu ti harin thom dim em a han tho ta chama athil ria chu enge ni ria chian adu wang chuan lau chung chuan thom lo chuan ania a ria lam chu apan ta a pindan pakhat zon a han thlen chuan kongka chu han hona atum vele chuan kongka chu ama a ronin hongin achunga chuan meiche pakhat han en riang mai po a nilom lo tak mai chu awa muta a chunu chu pindan chunga chuan makdang dai em mai hian a han lam kwal vela achia velte chu adang lamin man lai doi thila in tho yang mai hi ani a lalnu sangmoi chuan ajavel chu lo en rengin a dan chu makati in arab jil ru hle a hlauna ana chatuna kalai chuan chunu chuan abula dukana chuan sangmo I thalak le anfa te pani thalak pen tuisena in x lai lem aloda chu awa mufu le ta a enge mothilom jia hi ni don le o chuan chunu makdang dai tak mai chu engme chiang nge moni le ti in ama chuan asia thamlek chuan a han soya chunu chia le dan vel chuan arab mawang chuan enjui zel ngam tu lovin an mutna pindan lama chuan le tumin a hanin hera ma che chu vele chuan kol ron phe eng zuai in chu chuan pindan chu aron chun eng ta a pindana banga chuan chunu thalak le apasal ni om tak mai thalak lo in tar chu sangmoi chuan a han mufu ta a chunu chu apasal unau pa nu pui alo ni ring ani ti chu a she thiam ve ta ni sangmoi in a mei che mu chu apasal unau pa nu pui chu lo ni in chunu pasal chu in do na hmuna liam na tak mai tu a rin rual ban lovin a ta a rual ban lo ani to wang chuan sho mati in mi hmuwa po ain lan ngam to ngai lova chu wangin sangmoi po chuan apasal unau pa nge ni ma che alo la she be reng lovani an chung kwa chuan in sia thiam lo na le in ti boy na te a thlen pha zo kang ti a hlawa wang chuan sangmoi chuan zana athil mo chan chin chu apasal ne na chuan a soi chuak talem lova ma che chu me cherap tak mai dang dai zeta alam lai chu amitla chuan acham zui reng mai thunga ngai twa lo lui po han tum viau ma che ari ruwa chuan alo lang le tho zelani chutiang chu ani to na kala yin chumini chuan an huana leng khothong tura a han kal kwal velai chuan zana amu meichia rap tak mai chu atok le ta a chunu chuan lo ti dingin sangmoi ne na chuan lalnu du tak vo in khwa chu anwamin boruak ti hi athiang nuam hle mai ti ru alo ti vela sangmoi chuan ni e boruak nuam tak mai ni chiang alum alo ti a chunu chuan o ni e isoi dike chuan zona engemo zo che ka du ni ipasal lal hi enge mu dan min han jil ve te ti in sangmoi ne na chuan a han soi le ta a sangmoi chuan mi paza le ngil nei tak ke ma le kan fa te panni mangai le duwa taka min engkol tu ani e ti in alo changa chutia sangmoi in a han soi ve le chuan chunu chu nge takin a han nui de huwa a sangmoi ne na chuan ngoi te mol lu tuk lo te ipasal hian a mangai wang che ni lovin a khongai wang che in ane mai jok che ni hi chu I muthiam mi alo ti na ni mo alo ti a chuan sangmoi chu ati thin ur ta hle maya chunu ne na chuan ka pasal ne na kanin kar le kanin lai chi na hi nang hian eng ma hiat inei ve lo zo kani ka pasal hian athin lung zong in min mangai sin chuan hetianga iril ru akhak em na chan he chu
I pasal lal thutlenga a thut ve thei lo wang hi ni ti chiang takin ka sia lum ti in alo chang ve ta sak saka chunu chuan thil dang te han soi zui le tum ma se sangmoi chuan ngai thlak zui sak du to lovin ngoi rengin akal san ta ni chumi tu ka chuan sangmoi chu amani a mechia in achung khum dan te chu thengil thei lovin aril ru nat em awang chuan sawa a in ti chang le in lal ina chang chuan a thlok bo ta a chu au nau pa nu puin a thil tum ber le a ti thin rim chan pu ani rem boka sangmo i lalina changin a chua ka ni ti a han sha chuan a lo lum em a ti chuan ruwa manna a lo siam lok diam tu angin lal in tura po chuan damdui engemaw hi phul ve le in chu chia lo ken ti rin lal ne na chuan a va pek tir ta a athil in chu adang lam hle ni ti hriat viau ma che lal chuan anupuin a chua sana wanga alung len na wang le ril rumu mala alo nei thei lo wangin engma ngai tua chiang lovin alo in zong ngal vek maya a in zo nu re lo te a chuan damdoi na tho chu lo lang chuang ngalin lal chu omze nei lovin arak tawak maya chu me che chual tak mai lal thuthleng chu sak tum turwa manna chu a hlotling chhota jela mi te ne na chuan an lal chu a ril ru buai to ni ti a shilin a khung bo tir ta dai maya ti chuan lal te nu pa ada bo nuwa chuan a lo tum lok ange chuan ama chu lal thutlenga chuan a thuta ni ti chuan arwam manna te a hlotling chho jela wang chuan lal nu chuan nuam ati em a ma che tuna chuan akong la dal tu chun ni a hriat an fa ti pahni deklana le dolmai te po chu a mumo chhole chanta em a chu wang chuan sipai te ne na chuan thu pe in deklana le dolmai chu wajong motur le a hne na ron shwai turin a shil ta ni deklana le dolmai chu no pang fing tang mai hi an ni rewa an nu le pa te lal ina anum lawani ti an han sha chuan thil diklo a omani ti an lo she thiam ve ngala ti chuan ngoi rengin lal in chu an chua chan ta a ma che sipai te chuan lo mu manin an lo zui ru a ti chuan ram hnuaya intereu te maya an lu chu mu in chulai hmuna chuan an wanang chinga an unaw chuan manin lal nu sual tak mai hne na chuan an shwai kir le ta ni lal nu chu lal thutlenga chuan lo thu in lal lu khum te ama chuan alo in khum te ra nuama ti in a hlim em a deklana te unaw sipai ten an lo shwai lu tha a han mu vele chuan lo in ti thei khum velin an hne na chuan tuna chuan an lal rama chuan lal nu ani to thu te alo shila deklana chuan thinrim le huaisen taka lo en ve kar chungin i thu in kanom don mi alawani ti in alo chang let ve a dolmai po chuan kan chunga hian engthil nge ti itum kan shemi alo ma che i du chu hanti wat ta che ti in lo hme lo tak mai in alo soi zui ve boka dolmai le deklana te chu no pang naran mai ni lovin an huaisen hle ni ti an han sha chuan sipai pahni te po chuan mak an lo ti dun hle a lal nu chual tak mai ero chu ati thinrim zual sau thunga ti chuan sipai te hne na chuan deklana le dolmai chu chulai hmuna chang chuan shwai chuak tur le tlang sang em mai an hnuai kham omna chuan wada turin thu apetani ti chuan deklana le dolmai chu sipai pahni te chuan tlang sang tak mai an hnuai kham ra phlak em mai omna hmuna chuan an shwai ta a deklana le dolmai chu no pang fing le waisen tak mai ni ma che chu kham ko sang em mai mura an han din ta ka chuan an hlau dun ve em a sipai te ne na chuan chulai hmuna chuan nam thalo sham turin an ngen lom loma
Masi sipai te chuan an thu soi chu ngai poimo sak du lovin dul mai le deklana chu kham ko sang em maya chuan an nam thlata ve ani Masi khama an tlak vun lai chuan an nu khan lo en zui rengin alo zui ve ngal vata leya an tlak ma chuan deklana le dul mai chu akut lian em mai chuan nazuk manin khama chang chuan a thlo chua puita a sangmoi chu lalina chang chuan kalbo to ma chi a pasal fanau te chu alo la en zui reng hi alo ni a ti chuan an lal rama changa hladeu tak mai ram nuaya phul moi le nuam em maya lal in ruwa ka chuan a fa te pahni chu akal puita ni annu ne na anom le theita ka wang chuan deklana le dolmai chu an hlim dun ta hle a ma chi annu chu mishinga ain chan le tir le theito chi lawa wang chuan tlem chuan an ril ru chu ala shi om dewa ma chi sangmoi chu sawa chuan chang ring ma chi a fa te chu akal san ngai reng lawa antan e tur tui tak mai te siam sakin chatakin ain kol chun zom ta zelani ni khachu sangmo in afa te pahni a chen puina mun ram nuaya lal in bula chuan sumdong pakhat hi local ve in sangmo in afa te pahni e turte alo pilai chu arun mufu ta a chu thu chu lal nu ne na shil turin lal in lampanin akal tangal vata lal nu ne na chuan athil mule ria zung te chu awain ashil tavekani chu thu chu lal nu in a han shat ve le chuan an mani chu be turin ain buat sai le thangala ti chuan doi thiam hne na kalin thal doi thil an ta chu an hne na chang chuan alata a an mamo turang te an ngai tua fel nuwa chuan a chipai te shuwa yin sangmoi le afa te pahni chen na ram nuaya lal in omna lampan chuan an kalve tangalani an kalna tur mun chu an batlen chuan chulai mona ge da chuan deklana le dolmai chu an loading du na doi thiam nu le chipai te an lo mo chuan an thil ti tum chu an lo she thiam ve ngala ma chi lal nu swal tak mai chuan a shiat mi alo chu sangmoi chuan afa te pahni chu mi te beidan tur te lo zir tirin a hne na chang chuan magic thil te an lo zir ve reng mai ani lal nu swal tak mai chuan deklana le dolmai te a han mu ve le chuan a chipai te hne na chuan an unau chuan be ngal tur le man turin thu abeta a ma se deklana chu lo in ring sa reng ani wang chuan million em maya lo in ti changin sipai ho te chu alo ta a sipai ho te chuan an hlo em awangin an tlan cheta dor hloma chumi nuwa chuan sangmoi chuan a thiam thil ron so ve le in ring em mai in a au khok tarum maya chu chuan lal nu swal tak mai le a sipai ho te chu om ngai na shelovin a siam ta a an mang angin an tre ta teng tung maya lal nu chuan thin rim em mai hian hetiang thil hi thil thei ani lavani no pang mai an ni hi engtin hetiang thil hi an ti thei zo ti in au chul maya chuti lai chuan an chung lama chang chuan thil engemaw hian an mani chu arun hlia chu eng thil nge ni ti hria tuma a han hoi chho chuan sangmoi i savalian em maya chang chu an chung zona chuan alo thlok mek hi alo ni a sangmoi chuan lal nu chu juk be tumin a juk thlok niama chu vele chuan lal nu swal tak mai chuan tuna hian thil pe kan pe tiang che ke hi lal nu ka ni hi in he themi a min lo ngai ve deu ti na ni mo ke hi ne the ka ni do reng hle nem tia soin doi thia mina pe thalmu chu sangmo ilama chuan a han kap chuak ta a ma che sangmoi chuan a thil ti theina manga chu thalmu chu lo do le tin ama chuan lu ta lo chuan
chu lal nu chual tak mai lama chuan anur le ta a ama thalmu nge chuan lal nu chual tak mai chu zukfu in chople chilin chulai huna chuan abo ral zui ta ngalani ti chuan an mani ti chia tum reng tu an mel ma ber an ne ta ka chuan deklan le dul mai chu an hlim dun ta hle a deklan a chuan dul mai ne na chuan dulma heta hian lo umla tanurwal hian kapa chua zalen turin khem lal ram lama kan vakalanga ti chuan kapa shwa in helai huna hian kan lo le dun ania ti in ashila ti chuan anu chunga chuan thu in apa chan chuak tur chuan an kalta a tani na tang chuan apa chu la chuakin dolma in alo nga mek na mun ram hnuaya lalin lama chuan an chungkwa chuan an le ta a chulai hmuna chuan an chungkwa chuan cheng chunjom zelin lim tak le in mangai takin an umta ni tuna chuan pathian thui ilo ngai thlang u FSC bungli chang somni bangana changa somni pasari na thleng hi kan chiarange FSC bungli chang somni bangana changa somni pasari na thleng hian kan chiarange chuti chuan do soi banin mani thenom hne na thudik tak soi cheu u in peng ton cheu kan ni si a thinrim ula suale ro chu sual su u in thin ur chu ni in tlak pui su se diabola chu mun kian hek su u mishing kan la ni chung chuan thinrim lo po tumila kan thinrim le thina ni ti sha in pathian chuan thinrim ula suale ro chu sual su u ti in Bible hian min silani chu omzia chu mi tenen kan lo in hawi mo mi ten riruna taka min siama an laka kan thin alo rimani puin an mani ngai dam du lo le rei tak thinrim zui reng kha chual ke mania ti puitlin na ani to a mi te kan ngai dam du lawa huat na le khak na kan pai ring ani chuan kan sia lo chungin sedana sala kan lo tang reng ti na ani do na ni chuwang chuan pathian thu oi ni kan du a ril ru thamwang le zaren taka kan du ni chuan kan chunga thil ti chwa tu te min ti na tu te po ni se pathian ne na an ma ni ngai dam thei turin dir thinila kan chunga thil ti chwa tu te kan ngai dama kan thinrim reng du mi alawani chuan ke mani po kan ril ru alo hlim zokin thamwang takin kan nun kan mang thei zok do na ni